Nupui te hriat tur he thil hi tha ka ti rauh khawp mai a, tun tumah hian kan chhiar ang a, a ziaktu hian a lo duh lo viau ni leh kan paih leh mai niang chu. Hmeichhe dang i elpui reng a ni tih hria la, i pasal bulah chuan inthlah dah takin lang ngai hauh suh. Mahni pasal te vin khur khur suh. Pasal te hlau lo hi an ropui teh chiam lo. I pasalin a chhungte a then thei lo va, nupui erawh then theih a ni thung. Umm, a van dik thei. Chuvangin i pasal chhungte rel ching suh la, kawm ngaihtum zawk rawh. I pasal fuih sauh sauh thin la, sawisel aiin fak hian siam that an awl zawk. Sawisel aiin fak hian siam that an awl zawk a ti. A dik ang, mipa hi kan luh lul a. Mahni pasal te rel ching chu mahni mawng hlim an nih tih hria la, midang bulah i pasal fak thin ang che. Umm, a tha tho mai. Marawh chu a lo luak chhuak a fak chu tul kher lo nia. Inchei uar lutuk lo la, a mawi tawk chauhin invawn fai reng tur a ni. I pasal chu i thlahlel a ni tih lantir fo la, a hnathawk kal tur thlah hnap la, ngaihmel takin thlir liam thin rawh. Hetiai tih nghat chuan tlai dar thum hi atan chuan a ri har ngawt ang. I pasal lo hawnin i thil tih lai dah tha la, ngaihven nghal vat rawh a van tha thin em? In lama hawn a thlahlel ngawih ngawih mai ang. I pasal i sawisel reng chuan i bula awm hrehawm a ti thuai mai ang. Chuvangin fak leh kawm ngaih hi a tha. Mipa hlimna leh lungawina hi thil ho te a nih tih hria la, tawngkam tha kan hauh suh. Midang ten awm laiin dah lal hle rawh. Hmeichhe fing awm dan a ni ngai. A thiante bulah ei a inti thei sawt ang a, a chhuang hle ang che, a ti. In pa hi hmeichhe dang a melh chuan intifai leh lan mawi a ngai ni tih hre vat rawh i tlai hmain midang bulah duat hliau hliau la, hmeichhe dang a melh tur a veng tlat a ni tih hre reng rawh, a ti. Intifai kha mi a hmel mawi khan maw? Chhung inkhawm theihnghilh ngai miah loh tur. Pasal te mit hmuhah dawng dah taka awm loh tur. Zawm takin mawi takin lan hram hram tur. Chuti lo zawng a inthlah dah ve zawngin chhungku buaina ni mai. Pasal te thinrim laiin ngawih hmak a tha ber. I sai bung sumnga pasawih chang hnih a niang dik taka titute chu thlamuang takin an khumah an mu siai siai thuin a ni rawn tia. Eu! Sawmi thlalak an rawn dah a, a hnuaiah hian sawmi thlalak a dah avangin ka screenshot na hian ti hian a lo lang a, hei hi chu eng pawh lo ni ta se, hmeichhe tan hianin nia hmeichhia hian thil an ti thei khawp mai a, an pasal te nena an inkar te pawh hi hei pasal te lampang side a rawn sawi ve lo a hmei eng nge niang nupui te lampang side deuh hliang a rawn sawi a, pasal te lampang side te pawh a rawn sawi se lang chuan. A ngaihnawm chho in beng a var leh zual mai thei. Kha mi chin pawh kei tha ka ti viau mai, chhinchhiah tlak a ni. Chhinchhiah tlak a nih vang a nia hetia ka chhiar a nakin a va en let leh tan te ka duh thin ni. A tha khawp mai. Tunge ziaktu kha kan tih chuanin kan en ange. Muanawm i Leo Ngalte kawl ni tih ni hi a ziak tha hle mai. Tunah chuan thil dang deuh engtikah nge engtik ni ah nge intlan chhuak hi an tih tawp ang le a rawn ti. Mi hausa chuan two wheeler pawh tlan lo nia mi tur nen an lei mai a, mi rethei tan chuan thil har a har ta a ni. Aa M-pass dil ila a chhuah har tum phei chuan rei tak a ni. Chuta min la phalsak loh phei chuan chuti hlau. A nihna takah chuan commercial vehicles hmang kual ila bus a vei aa Vei vak thei chinah chuan a tlawm a, hun a duh hret thung a, a dangah chuan chiang sang hi sian har lo tak a ni tih. Kan road tax te hi thi se min man hmak hmak mai a, road tax pek tlai hloh leh late fee a tam em em lawih si. A nihna takah chuan kawngpui dunga lirthei park nge nguk ho vanga heti ang ruahmanna siam ta hian ni tih lah kan sawi sual hle ngawt ang. Dawr bungrua sem chi te, Maxi Cab stand a mumal lo taka Maxi Cab an ding thin te, four wheeler leh two wheeler taxi stand phuah chawp an lo nei ve ringawt zel mai te, bawlhhlawh paih motor zana an kal tir thei tlat lo te, kawng siram lai hleka AMC in parking erawh hi a siam ngawt zel mai te, kawngpui dung a lir thei kan park nghuk vang chauh hi ni. He intlan chhawk dan hian mi rethei min hrem rei ta. Lip thei se kan ti hle mai. Chutih rual chuan kan traffic police ten theih tawp tak meuh meuh an chhuah a ni tih hmuh hi chuan an khawngaih thlak zawk a. Nin ruk tak tak leh duhthusam chuan ngah ve khawp hian ka ring thin a rawn ti a. He intlan chhuak chungchang hi chu a veiawm nia. Keini vei chhuah theih ding ka hriat nge vei chhuah theih loh pawh hriat thiam a har a. A nihna takah chuanin hei chhungkaw ber lutuk lem lo tlema chhungkaw pangngai ve chin chuanin tlan chhuah loh nia tlan na tur hi an nei deuh fir fir ni hian ka hria. Motor chu a traffic hi tih zam loh phah viau ngam maw tih hi ka ngaihtuah kei pawh ka ngaihtuah thin a. Motor hi pung chak sawt te hian a hriat a, mahse hei chu khawvel changkan nen a ken tel pawh kan tir thei tho a. Traffic zam tih ziawm nei chu khawpui sawn hi ni deuh maiin ka hria kei hi ka ngaihdan chuan ve mai mai na. Kan hmun pawimawh leh ah hei entirna tunah chuan Aizawl kan focus lo thei lo a, mi ina Aizawl an va pan a an va bawh huk huk chhan hi a tlangpuiin zirna avang te hnathawhna avang te leh ah zirna avang leh hnathawhna avang a ni deuh viau ang. Tin eizawnna avang te pawh a nia nga, mipui tamna hmunah chuan eizawnna chu lo awlsam ngei mai a, chu erawh chu ven thei a ni hauh lo a, amaherawh chu zirna avang hi a ni nasa leh zualin ka ring a, chuvang chuanin ah hmun khawpui thawl deuhah te hian zirna in tha leh ah hetiang te hi han awm se chutah chuan a zirtirtu leh khami kha a chhawm tel lo thei lo a, chung ho chuan awm bawk si chuan tikhan a zirlai ten an bawh bawk ang a. Tlem in khawpui chiap lutuk tur te chu kum linga kal chuan a ziawm thei deuh ngem aw ka ti a, chuti ni lova khawpui thuam that kan nge kan khawpui neih ang chhun chhun kan sem zai taka kan thuam tha lo nei chuan traffic zam hi chu a la awm zel dawn. Rah nasa tel tel ang tih kha a rin theiin ka hria a ni. Mawle tih kha kan sawi ve dawn ni chu duh tawk phawt teh ang. Nupa kum sumsarih atanga kum 80 inkar bawr vel in luah khawsa ve naw naw an awm a. An in luah man leh an eitur thil zuara an thawh chhuah la ngai. Pakhat zawk zawk an dam loh phei chuan a buaithlak viau mai. Fapa pakhat chu an nei ve a, mahse zu ah a buai a, a lak tlak lem loh mai pawh ni lovin a nu leh pa pawisa tlem te pawh zu in nan a hmansak duh zawk hial ang. Chutiang chu ni avangin sawi thui lo ila. Chuvang a nia, tute nge an nih tih sawi lan kher kan duh loh. An tan chuan sang ni khat lek pawh a hlu a. Cheng zah hlawh chhuak tur pawhin mi inah thil zuarin in engzat ah nge luh ngai ang? Tun tumah hian an tan veh bur ka rawn khawn a, an tan veh bur ka khawn tih pawh hian hre lo vanga zun thla chhung hian an tan kan phal ang ang bawm khawm leh ta ila, kan pek hunah pawh ruk tein kan pek a ngai dawn. Engvang maw kan tih chuan an fapa khan a hriat ve rem chiah lo. Kum khat chhung an inluah man ngaihtuah ngai lova an lo khawsa ve thei nih pawhin an tan chuan a hahdam thlak tur zia ngaihtuah la. An inluah man chu engzat nge ka sawi thei chuang lo. A chhan chu Mizo chu kan tlem a, awlsam te nen chhui chhuah mai theih thin a. Mahse kan pawisa tling khawm ang ang chu kan pe dawn. Kan pe nih pawhin rawn tar lan dan kan ngaihtuah anga anmahni hriat theih chuang si lovin aw. An kum a tam tawh a, sawi tuangin chiang za thawk chhuak tur pawhin thil zuar kual ringawt chuan a hau tak zia ngaihtuah pui la. Tharum an hmang thei tawh lem lo va. Chuvang chuan an dam chhung hun rei lo te lo la awmah hian engtiang in nge hahdam zawkin kan chhawk zang khai thei ang tih kha ngaihtuah tlang ila, kan phal tawk tawk cheng khat atanga tam ber thlengin zun thla chhung hian i han thawh khawm leh ang hmiang. Tin, mi tana donation ka rawn khan hian tute nge nih tih hi thup thei ang berin ka rawn ti thin a, chutah chuan Khawlbawm channel ring zo tak tak leh mite tanpui duhna thinlung nei tak tak chauhin an rawn thawh thin tih ka hria. Chung mite chu kan rawn beisei leh a ni e.